Kum engzah nge ni? Sawi rawh. 16 maw? A nuam i ti em i birthday chu? Ei a va lo. A u thian te an rawn kim a aw. Awmtei, Nutei aw an hmel tha hlawm a nia. Hmuisen vak ngai lo ding mai mai rawh. Thalaitu in thatlai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim ro, in thinlung duh zawng chu zawh ula. In mitin a hmuh chak zawng nen chuan amaherawhchu chungah chuan Pathianin in chungah ro a rel dawn tih hre reng ang chu. Engmah engto nei suh ula, in pang tinatu awm hek suh se. In that lai hun a rei dawn lo. I vang lai hian i siamtu hre reng rawh. Ni tha lo te a lo thlen hma leh lawmna reng reng ka nei lo ve i tihna tur kum te a lo hnaih hma hian chuan hetah hmun 12 chang 13 ah heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la, a thupek te vung rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a, thil inthup engkim a chhia emaw, a tha emaw te pawh tih hi ti a ni a. Hei Bible changah kan hmu a, Pathian hian kan vanglai, kan thalai hunah hi chen a phal teh meuh mai. Tunhma khaw tunhma hunah kha chuan enge ih khawvel chen tih kha chu ruih theih thil ruihhlo leh ih mipat hmeichhiatna emaw kha khatin vel kha khawvel chen a inngaihna tlat kha ih a awm thin a. Tunlai thangthar hunah erawh chuan a intawh lo a changkang tawh a, ruihhlo tel lo hian a hlim thei a ni. Nuam takin hun a hman thei a ni tih kha tunlai hunah chuan a ni tawh a ni tih kha tunah hian hre thar ila, ruih theih thil tih te chen loh tur. Tin, thil dang pakhat kan sawi tel leh ang a, hei lehkha zir lai theuh te a ni a, in lehkha zirna in duh thusam anga tha in lo tih loh pawh a, hei thenkhat tun hnai lawkah pawh beidawn chhungte hauh hlauh hlauh vang te, rilru hnual avanga In awkhlum tukverh a zuang thla tih te hriat tur an awm a ni. Tun hnai te tak takah hian he khang kha tih loh tawp tur a ni. Ih mihring kan inang vek lo a, kan rilru chak dan te, lehkha kan thiam thei dan te, ih kan enge thil kan man zung zung dan kha a inchen lo a ni. Amah kha tih lai karah khan thenkhat chu taima deuhin an fight tang tang a, an hlawhtling tho. I kum sawm dawn i matric puel keivawma te IAS, IFS ropui deuh deuh kum sawm dawn a ni kha matric a exam he ka tiang khawp khan an tum a i kan hun kha a rawn her chhuak ve mai bakah beih fan fan chuan hlawhtling hun a awm mai he ti kha i kan chah duh chu a chhungte ho hlauh vang emaw thil kan tihsual palh vang emaw a mahni nun Lak duhna te i mahni nun i enge tihlum duhna mai rilru ang chi kha tuman put loh tur a ni. Rilru hrisel pangngai neih tur a ni. I kan lo ti chhe deuh a nih pawn i kan kan ti chhe deuh a ni mai. Chungten min hauh lak nat lutuk ang chi te khatiang rilru tha lo kha put loh tawp tur i a ni. I kha kha Setana lawm zawng a ni a, i hei Bible a kan hmuh ang khan thalai kan nih chhungin hlim takin he thalai kan that lai hun a kha hei a tlangpuia thuah chuan Mizoah chuan kum 35 pel chho tawh hi chuan kan uai thla deuh tan deuh tawh a, khami hma lam that lai tak tak hun lai vang laia kha chen a phal a ni. Amaherawhchu kan chen Tih vang khan sual kawng zawh lampang ni lovin a tawp a, Pathianin ro a rel dawn a tia ro a rel dawn a, Pathianin ro a rel anga kan chungah ro a la rel dawn a, kan thil tiang ang kha kan chungah Pathian khan eng engin nge ro a rel dawn tih kha erawh chu hriat reng tur chumi tur pawh chuan tur hunah khan min chah a, hei a uruti He a la rei lo viau maw kan ti kum 60 a lo pumhlum ta a, sorkar ngaihah puitling la ni lo mahse kum 60 chiah he a lo kai ta kha a lawmawm kan ti a, hei kan van nei a, Pathian awmpuina kan dawng a, damdawiin a luh ngai khawpa enkawl ngai ten awm lovin tun hun thleng kan awm thei te hi a lawmawm Kan ti a, chutah hei thenrual tha te an sawm a, school lampang ho hi an lo remchang lo deuh fur a, lai veng chung thian tha zual te leh unau te nen vawiin tlaiah hun kan hmang ho thei a, kan lawm tak zet a, Ruth-i birthday lawm tura lo kal zawng zawng te in zavai chungah khan lawm thu kan sawi nghal a ni. Tawngtaina hun ka hmang a, a bak kha chu A remchang angin in kalpui dawn e, le kan tangtai e. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmaitu, a nangin min vengin min awmpui a, hei vawiin Pathian ni tlaiah te, hei hei Ruth-i birthday lawmna hun te, hmang thei tura hun tha te, hun lawmawm te min siamsak avang pawhin kan lawmawih hnenah lawmthu kan rawn sawi a, Ruth-i He a naupan lai atangin nangin i vengin i awmpui a, he buaina te, harsatna lutuk te tawk lo a, he kum 60 thleng te, he dang taka i hruai vang pawhin he lawmthu kan rawn sawi a, a lam a hma lam hun zel tur pawh i kawtah kan rawn kawl tir a, nangin kai hruai la, he nangmah nei chunga he hma lam hun a chhiar zel theihna tur pawhin a tan tun hunah hian kan rawn ngensak nghal bawk a ni. Tin, hei a thian tha te helai hmunah kan lo pung khawm a, he kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn sawi a, ani pawh i vena i awmpui a, hei zirlai te an nia, an zirlaiah te hmasawn zel tura finna te, hriatna te he an lo neihpun zoh chho zel theihna tur pawhin an tan pawh kan rawn dil sak bawk a, he tuna Bible chang kan chhiar angin he thalai he an rawn ni chho tan chho mai dawn tawh a, chu hunah te pawh that lai hun kha he Pathian hian kan chen a phal tih Bible kal tlangin kan hmu a, chung kan that lai hun kan chen erawh chu he Lal Isua nen ni thei zel sela chung A tawpah, i roreltu tur kha Pathian a ni tih hre reng chunga thalai hun te hlim tak leh lawm taka an chen chho a, buaina lutuk te, rilruna lutuk te, hrehawm ti lutuk lova an thalai hun te an zavai an hman tlang teuh theihna tur pawhin tun hunah hian an tan kan awm ngen sak bawk e. Hei ei leh in te kan buatsaih a, heng kan chanhona te nangin min kaihruai la, ei sual leh lem sual palh lakah te enangin min veng la, tin he hun kan hman zo a, mahni in lam kan panna tur zawng zawngah pawh enangin min kaihruai la, dam taka mahni lung kan pan kan thlen tlan theuh theihna tur pawhin enangin min veng min awmpui tlat ang che. Chung zawng zawng chu i fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday dear Ruthie Happy birthday to you Le cut rawh le umm ah. Dapui va in barh ru le. In barh ru le. Barh ve rawh le. Mama uruti va barh ve rawh le. Nangmah kha va ang ve la. Le. Hei duna lai han dah teh lek a kha tan chhawp mai la a dip duh khan an la mai nga te ruat te khan ka lo leh rawn dawh ru le bawihte rawn dawh nghal daih ru rawn dawh nghal char char ru. Ka awm te pek kha mi e nangmah ni pek e e e in van lei cute sak em em a hmang tangkai dawn tawp. Van nalh em em saw lam hawi teh thuma saw lam hawi teh hawi teh e ui nalh lutuk umm hmel lutuk inkhawm ban lamah hei aw aw sarai te chhungkua aw an hmel tha vek a ni hei. An in uluk bawk sia an taima bawk sia nubek hi pawh nula nei lo in hei mah vek a che maw doctor nupui awmpui nei lo chuan vang ngawt ang tawh rawh naupang enkawl nen maw umm hei cake te an ei ve leh nga maw nakinah.